Awle, mi lo ngaithla tute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a. Dam tha lo te kan lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Rochanhlua chapter 24 na kan ngaithla dawn e aw. Story kan ngaihthlak hma in like te, share te leh subscribe te kan lo ngai pawimawh leh theuh dawn nia. Lalrinfeli a feli. Chutia Buipuia pa Miriam-i nen kan inbiak mek lai a, room-ah lo luh tak hlutah chuan ani lah in kan inbiakna thu engmah lam a rawn hre ve bawk si lo. Buipuia pa nen chuan kan chhuak ta thei a. Mahse Miriam-i chungchang ringawt mai chu ka rilru ah awm zui a. Rawngbawla nen khan eng anga thuk leh eng anga nasa in nge an lo inkawp tawh ang a, an lo inngaihzawn tawh ang. Kan in inchhung a naupang chhete te kan ṭhit laiin Pawn lamah lo nula em em mai si. Ani hi nakin lawkah te hian naute hi a pai mai anga tih thleng te chuan ka ngaihtuah a. Nau han pai ta se engtin nge hma kan lak zel ang. Ka ngaihtuahna chuan mi rem ringawt mai chu a awm a. Erawngbawl ka tan a, chawhmeh siam sa zing lama mi kan neih deuh nual avangin chawhmeh siam vak kan ngai lo va. Chaw ka chhum a. Vawksa rep chu ka chhum leh tawp a, a bak chu chawhmeh ṭhing ring mai mai ang ka ti rilru a. Room lamah Bawihpuia pa inthlakna lamah chuan ka va lut a, Bawihpuia pa chuan, Eng em Miriam i eng khan i chin khan in lo sawi a, in van sawi muk hmel em em ve a. A, eng dang sawi lo ve. Len tam loh a pawimawh tih chungchang vel kha ka lo sawi pui mawle. A dik tak chuan Miriam-i chungchangah hian a chang hi chuan ka rilru hi buai ve deuh thin a. A lakah hian discipline hi han ti khauh vak dawn ila, beidawngin kan siam ang a. Rilru na leh mahni inkhawngaih ngawih ngawih hian a hun hi hmang ang tih hi ka hlau thin bawk si a. Chutih rualin amah te hi discipline hi a ngaih hmel reuh tlat mai bawk sia khawsak danah hian. A ngaihna pawh ka hrethiam chiah lo, engtia hma han lak zel tur nge pawh ka hre lo ve a. Nakin lawkah. Nang hi phai lamah lo kal leh ta la. Engtin nge i awm loh phei chuan enkawl hi harsa ve ang reng bawk si a. A chungchang hi ka ngaihtuah nasa thin khawp a nia. Rochanhlua chuan, Ni e tiraw, engkim mai hi kan ngaihtuah fel a ngai. Engtin nge maw kan tih dawn ni? Kei hi hi ka kal lah chu hun leh tep tawh mai si a. Ka kal tawh lo mai dawn nge maw ni? Mahse ka kal tawh loh chuan ka thil zir lai hi an zir zo lo law ila ka ti bawk si a. Eng pawh ni se ka sawi ang khan hospital lam chu enkawl harsa ni chuang lo a, kha ka pu pawh putar a nia ka ti ang khan amah enkawlna hnuaiah an kal thei tho va, chuvangin eng pawh ni se lah Ka lo kal ta nih pawn nangmah an lo enkawl ta la. Harsatna leh buaina eng emaw a awm chuan min rawn be zel thei tho a. Managing board te nen in lo tang ho anga i tih ve theih mai ka ring deuh a. A tih te chu ka ti ve thei dawn lutuk a mahse kei chuan ka ngaihdanah chuan kal thla tawh lo mai la tha in ka hria. Hetiang deuh khan clinic building te pawh han lilam ta zawk la. Tichuan clinic lampang pawh hawng tawh lovin hospital lamah insawr bing lo lo mai la, i tan pawh kan tan pawh tha zawk lo maw? Rochanhlua chuan, Nia, kei pawh ka ngaihtuah a, eng pawh ni sela, thutlukna tunah mai chuan siam a la harsa a, hei ka chhuk thlak lehna turin hun ka la nei bawk a, eng pawh ni se, hun rei lo te ni rei lo te han nghak leh lawk ila, tichuan ngaihtuahna han seng ila tawngtai chungin. Thutlukna tur remchang leh tha zawk te pawh kan ngaihtuahna ah a rawn lang chhuak mahna. A ni leh nge Miriam-i chu? Bawipuia khan eng nge khatianga sawi theihna chhan kha eng nge niang le? Ani ngaihzawng hi ruk te hian a lo nei reng te hi ni lo maw? A, ka hre lo e a. Engmah chutiangin ngaihzawng a neih leh neih loh awm ang ka hre lo ka hrethiam bik lo. Lo nei pawh ni se enge pawi sikul te kal tawh dawn loh phei chuan hei kum naupang chhia zawk zawk an ni tawh lo va, mi ngaihzawng neih duh ngar ngar nei suh in tih ngawt theih kha ni lo. Ngaihzawng an neih duh tawh chuan an thup theih loh, an thunun theih loh. Keini pawh pawl 11 kan nih laiin kan inngaizawng a, tumah min thunun theih loh kha thunun chu sawi loh. Tikhan remchang kan zawng a, Bawihpuia a lo pian chhuah ta. Takna chhan pawh kha kan thu awi loh rah ve tho ni lawm ni? Chuvangin keini pawh khatiang kan nihna lai karah a mi riami pawh ni se midang pawh ni sela thunun vak tum hi kei chu a. Ka tih zawng pawh niin ka hre lo. Bakah keimahni fa tak tak ni seng chuan ka la hrethiam lutuk a. Keimahni fa tak tak a ni bawk si lo va. Eng pawh ni se awm dan te han thli thlai chho ve zel phawt ila. Bakah anmahni hi ring tawk ila. Rinawm tak hian an awm thei zawk hian ka ring thin a. Fate hi enkawl thiam hian har nia hei Bawihpuia pawh rawn thang lian chho ang a. Ani pawh hi engtin tak rawn thang lian chho ang maw? Tunah rih hi chuan a la felin enkawl a la nuam em em a. Ni phei chu mipa ni a, a rawn lian chho ang a. Enkawl thei ani pawh hi a harsa zek lo ang tih pawh hi a sawi theih lo. Chuvangin Pathian hnenah tawngtai chawk zelin theihtawp kan chhuah tlan a ngai a. Chuvangin fate enkawl na kawngah te hian nupa kan ṭan ho kan ṭan dun a ngai a. Chuvang chuan a lawm nangmah pawh hi kal thla tawh lo mai la ka duhna chhan chu. A Miriam bikah chauh lo pawh vawipuia pawh ni sela kan pahnih hian ṭang dunin enkawl zel thei la ka duh. Rochanhlua chuan khuma a thu chuan a bula ka ding chu ka kawngah chuan min rawn kuahin a lamah chuan min pawt hnai a. Ngati nge a? Kan fate enkawl tur mai ni lovin ka chhungkua enkawl tur te kan hospital tunah pu in ka kut a dah a, chung zawng zawng enkawl tur che pawhin ka ring tawk em em a, ka ring zo em em che a. Chutih lai karah Miriam-i vanga i rilru a buai deuh avang ringawt a, ka zirna lampang chu chhunzawm tawh lo tura min duh a, helam awm tura min ti ta mai. Engtia tiang ni ta mai nge maw i nih le? Mahni inrin tawkna hi i nei lo riau hian ka hria a, hetiang tur hi a ni lo. Tunah chuan nutling i ni tawh a, fel tak i ni a, ka hria che a, ka ring tawk che a, nangmah pawh inring tawk ve ta che. Bakah a hmain thutlukna kan lo siam vek tawh a, thil zir leh turin tunah ka pu in mawhphurhna min pek hi chu dik tak chuan keimahni mawhphurhna A hma atanga kan lo ruahman leh kan lo siam pawh ni lova, tun hnua thleng chawp mai mai a ni a. Chuvangin he thil hi chuan a hma ruahmanna leh ruahmanna kan lo neih sa leh kan lo siam sa, kan lo kalpui mek hi tichhe lo se ka duh a ni. Ka zuk zir leh ang a, ka zuk zir leh phei chuan hospital tan pawh a tha dawn a, kan tan pawh a tha dawn a. Eng pawh ni sela, kal teh, chaw ei zai i rel teh ang u. Chu ka zu chhung a hmin tiin kan room atang chuan ka chhuak a, Puipuii pa pawh chu a rawn chhuak zui ve ta nghal. Miriami, ka nu chawhmeh ṭhing chhuan ho ka lo vil zui mek lai chuan room atang chuan ka nu leh ka pa te chuan lo chhuak a, ka nu chuan ka chungchang chu ka pa hnenah chuan a va hrilh ang em aw tih mai mai ti ringawt mai chu ka ngaihtuahin ka rilru buai tak zet. A dik tak chuan ni e ka nu hi chu a ka nu a ni a. Ka pa hi kei chuan ka hlau tak zet a, ka fel lohna leh heng a ruka ngaihzawng ka neih zawng zawng te hi ka pa ber mai hian a hriang tih ka hlau. Ka nu te hi chu tunah pawh a hria a, ka vo dai thei a, ka ngen dai thei a, ka pi leh ka pu te pawh ni se ka ngen chuan an ni pawhin an sawi chhuak lo theiin ka ring a, mahse ka pa ber hian a hriang tih ka hlau. Ani hian a hriat vaih chuan ani hi chu a ri thak mai dawn si a. Ka nu chuan Bawihi chaw ei siam nghal ang u, chaw ei nghal ang u a rawn ti a, chaw ei kan siam zui ta nghal. Zanriah kan ei lai te chuan ka ngawi ngal mai, ka rilru ka ngaihtuahna a kal bing a, u rawngbawla ringawt mai chu ka rilru a awm a, kan lo inngaizawng rei ve tawh a, ka duh ve tak zet mai bawk si. Chaw kan ei kham a, kan chaw ina te ka nu nen kan ti fel zo va. Ani Melody in naute lo awi lawk teh, lo paw lawk teh tih avang chuan naute awiin pawnah ka awm a. Chutia naute pawh awia pawna ka awm lai chuan ka phone a rawn ri thut mai. Kan en chu ka rin loh deuhin u rawngbawla lo ni a. Phone chu pick up vatin, Hey, min rawn be hrih suh. Tunah chuan ka dinhmun hi der thawng lutuk a, kan fimkhur a ngai. U Rawngbawla chuan, Ngawi teh, ngawi teh, ngawi lawk teh. Biak lawk che ka duh. Engtin nge? Mahnia thil kha engtin nge i chhunzawm leh ang, engtiang hunah nge i chhunzawm leh dawn? I nu thi vel kha engtiang nge lak chhunzawm leh i tum? A kha kan sawi fel a ngai. Muang chang suh. Ka dinhmun a derthawng lah hi i ti reng a, i dinhmun a derthawn vang tak te khan hmanhmawh ta che, kan pahnih engkim mai hi kan in build up vat vat a ngai, ruahmanna tha kan siam vat vat a ngai alawm. Ngawi rawh tunah phei chuan ka pa awm leh nghal a, phai lamah hian a chhuk thla leh dawn nge dawn lo pawh tunah phei chuan ka hre lo. Ka pa awm lai chuan a tiin a tih chi lo hrim hrim. Min rawn nawr lui lo hram rawh. Lo nghak ve rawh. Rawngbawla chuan, A ni leh i pa chu engtiang nge a kal leh dawn a? Chu pawh ka hre lo. A kal leh maithei a kal leh lo maithei bawk. Eng pawh ni se kal leh ngei chu ka ring a. Ka pa awm loh hlanah chet ka lak loh chuan ka nu ka pa awm lai chuan a tih ngaihna a awm lo, a den bik lutuk. A hrim hrim a, zanah chauh lo khan chhunah te pawh khan tihdan khaw ngaihtuah la. Aw chhunah te pawh ka ngaihtuah dawn, lo hmanhmawh chuk lo la, lo za seng suh, lo za lo za sek teh suh. Ka awp dawn, kan tawng kan inbiakna te hi a ruk tein min lo ngaithla tu te an awm ang tih te hi ka hlau zek zek tawh nia. Ka nu in engkim a hre vek tawh. Children park bula kan inhmuh lai khan ka nu in min lo hmu reng a, min hmu mai ni lovin kan thla te lo la ru nia. Ka pa hrilh ang tih ka hlau zek zek a, nang pawh lo tawngtai ve rawh ka pa in a hriat loh nan. Rawngbawla chu a nui hak mai. Tawngtai mai la i nu in a hrilh chuan a hre tho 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 si a. Aw a hrilh loh nan i lo tawngtai dawn alawm. Ka nu hnenah chuan hrilh lo turin ka ngen ngar ngar a, ka nu chuan eng pawh ni se chutianga hrilh lo tura min duh chuan ka hrilh lovang kha chu ti ve a, ka hre lo. Hei pawh hi A zawng zawng hian rin harsa ka ti a, a hrilh tho chuan ka ring. Mahse ka pa hian a awm danah hi chuan a hria angin a lang lo a, nge a rukin a hria nge pawh ka hre lo. Chuvangin kan fimkhur a ngai a nia. U Rawngbawla chuan, A ni leh Miriam, zan inah inhmuh theihna chance a awm tawh dawn lo tihna mi a? Awm dawn lo, awm dawn lo, inhmuh chi pawh ni tawh lo. Vawiina kan inhmuh ka duh tawk rih rawh. Ni dangah inhmuh dan kawng kan ngaihtuah leh dawn nia. Zan inah chuan chi loh, zan lamah chuan tum chi pawh ni lo, chhuah rem lo hrim hrim, chhuna ka chhuak thin pawh. Hei, ka chhungten min hau a, tunlai chu kan boruak kal mek hi a fuh miah lo. Chuvangin lo dawh thei hram hram rawh, lo za sek lo phawt teh, ka dah dawn a nia, remchangah ka rawn bia ang che, ka rawn biak loh che phei chuan min rawn phone thut thut suh. Inchhungah ka nu leh ka pa te ka chhungte ho zawng zawng nen kan awm thin si a, a chi lo a nia. Rawngbawla chuan, Umm, a ni leh Bawihte, ruahmanna felfai takin siam la, i nu thil chu hmanhmawh takin muang chang lovin rawn tih chhunzawm dan lo ngaihtuah leh teh, pakhat pawh kha ka hralh tawh a nia. A ni leh i hralhna chu engtin nge i tih? Engtin nge ka tih ang? Ka account ah ka dah mawle. Nakinah kan inneih hunah kan hmalam hun zel tur atana sum inchhek khawl ve ṭan a ngai alawm mawle. Engtin nge tih se min ti a? Bawihte, nangmah leh keimah hma khua chauh hi ka ngaihtuah tih hi hre ta che. Chuvangin a dang kha lak leh dan a rang thei ang berin rawn ngaihtuah vat vat ang che. Umm, ka lo ngaihtuah ang, ka lo ngaihtuah ang, duh tawk ang, ka dah dawn tiin phone chu ka off zui ta. A tukah chuan Rochanhlua nen chuan hospital lam panin kan kal a. Rochanhlua chuan, Vawiin chu eng pawh ni sela, managing board te nen mumal deuh hlekin inkawm chiangin in hmelhriatna nei ula thain ka hria. Hei, nakinah kei phai lamah ka kal leh phei chuan ka sawi ang khan engkim mai i lo enkawl a ngai dawn a, engmah thil huphurh awm a awm lo a, file kal tir dan vel zawng zawng ka hrilh vek ang cheng a, computer khawih velah ni se harsatna leh buaina i nei lo. Chung zawng zawng pawh chu engkim ka hrilh vek dawn che a, nangmah inring tawk la, ka tih ang ka pu ang, putar pawhin a enkawl fel theih chuan i tana engmah huphurh awm a awm lo. Nia, eng pawh ni sela, nangmah tih dan tur vel min han hrilh la, a chutiangin ka huphurh lutuk pawh ni chuang lo a, marawh chu theih ni se chuan nangmah helamah hian awm ve la ka duh tih mai te chauh a ni a, eng pawh ni se vawiin chu kei pawh Lindai pawh va bia ila tha ang. Peksanga lah thehmeh ang maiin a reh hmak mai bawk si a, a tu ber hi nge mawni a lo buaipui dawn ni? Lindai nih chiah chu ka ring bawk si lo a, ka ring ve deuh tho bawk si. Engpawh ni se, biak pawh kan tum chin ang a. Melody pawh hetiang ringawt hian chuan a lainat awm alawm mawle. A fapa fahrah tur ringawt pawh hi kei chu ka ngaihtuah hian Bawihpuia tet laia ka rilru buai thin dan ang nen khan ani pawh a rilru hi a ruk tak chuan a buai ve dawn in ka hre lutuk a. Kan bulah te chuan ti hian a sawi a hlim tak angin a awm a, nuthlawi ka huphurh lo, mahnia fa enkawl ka huphurh lo a ti tun tun thin na a chu a rilru tak chuan naute fahrah tur hi chu a ui ve dawn lutuk. Fate han fahrah tir ringawt mai hi chu e. An khawngaihthlakin an lainat awm ve em a ni. Ah, tun ang laiah fahrah hmuhsitna ka tih ang te, indeuh sawhna leh indiriam thinna ang te. Awm vak vak tawh lo mah se, mi in pa an neih laia pa an nei lo te, nu an neih laia nu an nei lo thin te, nu chauhna buaipui nih te, pa chauhna buaipui nih te ah han ngaihtuah mah teh mahni a inchan hian kei chu ka leinat. Chuvangin nang pawh Peksanga hi biak pawh dan ngaihtuah rawh. Aw chutiangin Peksanga biak pawh dan ngaihtuah rawh tianga biak pawp ngawt theih a ni hleinem. Mahni ah pawh phone ka tum a, phone a pick up duh lo va, tingana ka hre bik hleinem. Rochanhlua chuan a lo ti vat a. Eng pawh ni se ni e vawiin lamah Lindai biak dan chu kan ngaihtuah ve anga ti dan kan ngaihtuah a, hma kan lak zel a ngai a ni. Kan pahnih chuan titi chung zel chuan hospital lam kan pan zel a, reilote hnuah chuan hospital kan thleng phei ve leh ta. Hospital kan thleng phei chiah chu hospital kawtah chuan a sawmi car nen a lo ding a. Kan hmel a hmu chiah chu ni pawh a rawn chhuak nghal. Chutah a sawmi chu kan lam pan chuan rawn kal hnaiin, Doctor Rochanhlu, vawiin chu thu pawimawh deuhah kan inbiak a ngai tlat mai, a rawn ti a. Rochanhlua chuan, E khai, pi ber, eng ang thu pawimawh nge ni ngai le? Chutianga pi berin inbiak a ngai tih te chuan kan inbe pawh a ni ang chu, office lamah chho ang u hmiang, a ti a. Kan vai chuan kan chho va, office chhungah kan lut a, a sawmi chuan eng pawh ni se Rochanhlu, a in nu chu in nu ni se in in ang reng tho va, thil sawi duh ka neih chu kha i pu chunga ka thil tih leh ka chet hmang zawng zawng kha hei a faten lo haw dawn a, a fate hnenah hian sawi miah lo la ka duh, chu chu ka ngen che nih chu. Nang zawng mi rilru tha i ni a, miin i khawngaihna an ngen a, i hnenah request an siam chuan i ngaih pawimawh sak thin tih ka hria. Tin mi puitling i ni a, a awmzia chuan i humhimna ka ngen che nih ber mai chu. Marawh chu thil dang chungchangah te hi chuan tihbuai che ka tum miah lo. I puin engkim i kutah a hlan tawh che a, ka hria a, ka hriatpui vek che a, ukil nen tiang khan engkim a ti fel tawh a. Kei pawhin hming ka sign hnan vek tawh a, chuh buai che rawn tum leh pawh ni ila, rawn chuh buai che ngaihna pawh awm tawh lo va. Kei chuan tisawn in leh lo lampang saw ka chang ve thung a, ka tan pawh saw ringawt pawh saw thil hlu tak chu ni ve hrim hrim tawh. Chuvangin eng pawh ni sela, a faten lo haw hunah khang chungchang vel kha engmah sawi lo la ka duh a ni. Rochanhlua chu nui hak mai. Ngawi teh a sawm. Engtin nge kan tih ang? Hei hi min han hrilh teh a reng reng thu a. Ka pu kha i lo hmangaih ve reng reng em? A sawmi chuan, Hmangaih e a, hmangaih lo ila pasal ah ka nei thei dawn a mi? Kha chen kha kan innei a, a nuam leh hrehawm ah tiin kan tiam a, hrehawm leh nuam pawh tam tak kan pal tlang reng bawk a, theihtawp kei pawhin ka chhuahpui ve a, ani pawhin min hmangaih tih ka hria. Rochanhlua chu a nui hak mai. Kei chuan i hmangaih hian ka ring thei lo. A ni leh hmangaih ni ta la, engtinge khatiang khan a chungai tih theih? Kha, a dik tak chuan nangmah vangin ka pu kha kan beisei leh kan rin aia hmain a boral a ni ber a. A dik tak chuan a fate hian heng kha khang thu khan hriat vaih chuan i chungchang thuah hian case an file duh ngei ngei ang. A sawmi chuan, Chuvang tak reng chuan lo mawle ka ngen che le? I sawi loh chuan in sawi loh chuan tuin nge hria ang a, nangmahni bak kha thil kha hretu an awm hleinem. Tunah ka hmangaih leh ka hmangaih loh tih velah pawh a thu hrim hrim a, buai va ka ngai tawh lo, in chan turin chang tawh a, kei pawhin ka chan tur ka chang zo tawh. Ani lah ni se ti hian mual a liam daih tawh, thlanah phum a ni tawh. Chuvangin khatiang vel kha chu sawi buai tawh lo ang u. Rochanhlua chuan a sawm. Sawi buai tawh lo ang u tih chu keima'n sawi zawk ni ilang chuan a tha ngawt tur hi a ni a. Mahse nangin a sawi buai tawh lo ang u tih a, chutianga min thuna min control i rawn tum ngawt na chhan tur chu ka hre lo va. Ka duh phawt chuan ka sawi buai ang a, ka duh loh leh ka sawi buai lo vang. Min ngen avanga sawi loh tur pawh ka ni chuang lo, min ngen avanga sawi tur pawh ka ni chuang lo. A ka chu ka zen lenna min dah sak tawp rawh. Eng pawh ni se, i rilru, i thinlung ver ther lutuk hi eng lawmman emaw tal hi chu i phu ve in ka hria. A sawmi chuan mak tih hmel deuh leh hlauhthawng hmel deuh chuan Rochanhlua chu a en a. Rochanhlu, chu zel lamah min nawr liam i chak ve tihna mi a? Mana, min nawr liam i tum, mahse ka pumpelh tak ang khan. Ngawi teh, zel lamah nawr liam che ka chak leh ka chak lo te ka tum leh tum loh chu pawh chu tikhan lo ngaihtuah ve mai mai rawh. A tak chu keiman ka ti ang a, thutlukna keiman ka siam ang ka bawh zui ang. Tunah chuan he hospital chungchangah hian leh enge ka ti anga enge ka tih lovang tih chungchangah hian thutlukna siamtu tur chu keimah ka ni a, ka thu ber tawh. I hria em? Mi tih buai ching chi vet hi i chak em em thin a tiraw? Chutia an pahnihin inbiak lai chuan Ngawi ruh tikhan lo i be teh u, canteen lamah ka ril ṭam riau mai, thil ei tur kan lo zuk ngaihtuah ange. Bakah Puipuia pa, Lindai pawh chu biak dan kan lo va ngaihtuah teh ang, tikhan lo inpe teh u tiin ka chhuahsan ta. Rochanhlua, A sawmi nen chauh kan awm takah chuan han diriam vel chu ka chak ta tlat mai. A sawmi chuan, Khawngaih takin Rochanhlu ka ngenna chei ti hlawhtling hram la, min zahsak hram rawh. Zel lamah inthawn nan pawh a ni e, i duh chuan i ti thei dawn a, ka hria. Mahse kan kum te upa tawh a, zel tang tlak pawh ka ni tawh lo hi. Bakah, ni e, nangmah ka beiseina che pawh hi tunah chuan a reh ve tawh ang. A zozai tawh lutuk, a tam zozai tawh lutuk a, engmah hi a hlawhtling dawn lo. Ka nui hak mai. Zela inthawn tur hian kum upat a awm thei lo a, ka pu pawh khati ang kumah pawh ka thawn liam mai kha i hriat angin. Chuvangin chutianga zel lamah thawn liam i duh lo a nih ngat phei chuan ka bul hnaiah hian ṭik pawh a rawn ti fo lo la ṭha zawk ang. Chu chu i himna tur leh i zalenna tur te pawh a ni zawk mai thei a ni. Chutiang ni lo ka bul hnaiah hian ṭik i rawn ti a, i rawn inlan fo mai chuan ka thinrimna leh nangmah ka huatna che hi Chawhthawiin a awm palh hlauh ang e. A dik tak chuan, Ka pu khan maw? Han a ring ngam chi zia zang che lo ni lo. I rinawm loh zia leh i der dep, i dep der zia hi chu hei a lang chiang chho zel a. Chuan ka sawi ang khan, ka pu kha hmangaihna chhe te mah i nei lo tih hi kei chuan ka pawm dan a ni. A rosum leh pai a hausakna chiah hi duh. Rochanhlu. Chuan ka sawi kual vak a ngai tawh lo ka tih mawlh mawlh chu a hausakna leh a rosum leh pai pawh chu lo duh pawh ni ila eng nge sualna mi tih loh dan pawh ni bik chuang hleinem mi pawn putar hausa pitar hausa an nei a an thih hnu an ro an khawm a nuamsa takin an awm a kei pawh chu chu ka tum dan chu ni ve lo pakhatah chuan mahse han inneih takah chuan zantin mai han mut dun takah chuan inhmangaihna te pawh lo piang ve a hmangaihna chu nei ve e. Mahse tam tak chuan ka hmangaih lo tih chu i hria. Mahse, chung zawng zawng sawi nawn pawh ngai tawh lo va, ti thar leh pawh ngai tawh lo. Ka duh ber chu a faten lo haw hunah ni lo ma hnenah pawh hian ni se, kha ka thil tih chungchang kha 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 thu ruh angin awm se la, an hnenah hian sawi lo la chu chu ka duh a ni tawp mai. Aw le eng pawh ni se i duhna i rawn thlen a a tha e. Keiin ka duh ve luh duh ve loh chu keimah zawkin ka lo ngaihtuah thup ve thung dawn nia. Eng pawh ni se min lo kalsan phawt teh. Hei vawiin chu thil pawimawh tam tak tih tur kan nei a ka nupui nen kan buai dawn tlat mai. Midang biak nan hun kan nei lo. A sawmi chuan lungawi vak lo chung chuan min chhuahsan ta. Tunah chuan a hmasa ber atan ka humhimna chu i rawn dil ta phawt a. Enge? Ka hnenah hian enge min dil zel ang tih kan la thlirin kan la en zel dawn nia. Mihring chapo lutuk te hi chu Pathian hian a ti hniam rawk rawk thin tih hi chu a van dik tak em. Nang pawh i chapo thei awr awr lutuk a, tunah chuan tih hniamin i awm ta rawk rawk mai le. A fate an lo haw nga, kha i thil tih kha an hnenah ka lo sawi a ka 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 ang palh a nih ngat phei chuan Zela nawr liamin i awm ang a, in leh lo zawng zawng pawh a faten an chang vek dawn a ni awm si a, i va han khawngaih thlak tak em? Eng pawh ni se la, hun rei lo deuh chu zalenin lo awm la, i chungah hian zah ngaihna ka lantir dawn nge? Ka lantir dawn lo tih erawh chu hma lam hunin hril zel rawh se. Peon pakhat chu ka ko va, Managing Board lampang te office lamah min hmu tura lo kal turin kan hrilh a. Peon ka room atanga chhuah leh hnu chuan a Feli pawh ka phone zui ta nghal. Hei, a zawh in pawh chhuak tawh a, Managing Board te pawn rawn kal dawn a. Lo chho la, engkim i rel ho in i sawi ho ang u le ka ti a. A Feli pawh chuan aw le ka rawn chho dawn e ti a. Rei lo te ah chuan ni pawh rawn thleng chho ve leh ta nghal. A Feli ka room a rawn lut chiah chuan Lindai chu ka bia a, mahse pek sang nena inkawp ang reng rengin a insawi lo. Aizawlah chuan a lo phei tawh a ni awm e. Mahse pek sang a lam reng reng a sawi lo. Ngawi teh, chu lampang chu nakin a sawi dunah dah teh tunah rih chuan kha boat ho an rawn kal dawn a, engkim kan rel a kan sawi ho a ngai. A awmzia ah chuan he thutthleng ah hian thu in ro i lo ril ang a, Managing Director i lo ni dawn tihna nih ber chu. A feli chuan nui sak mai. Managing Director hi ka nih ang tih hi ka lo ring ngai lo, ka lo ngaihtuah ngai miah lo sin le. Mahse tunah chuan he hospital lian leh changtlung tak maiah hian Managing Director ka nih theihna kawng a inhawng chho ta mai hi a mak ka va ni tak em. Buihpuia pa, nang hi ka lo nei lo ang che tih ka van hlau tak. Nang hi lo nei lo che ilang chuan hetiang a dinhmun sang leh lal tak hian ka awm dawn der si lo. Mahse nang ka neih che vangin hetiang dinhmun sang leh lal tak nihna nih theihna chance te kan nei a, ka lawm tak zet. Ka nui sak a. Ka nupui hi sang takah thleng chho se la, sang takah invawrh se la, zalen takin awm se, hahdam takin awm se, mi aia chung nungah khi tah chho se tih hi ka duhthusam a ni. Keimah ka san ang zelin ka nupui pawh hi a sang ve zel ang, chu chu ka duhthusam. A Feli chuan ka biangah min rawn piai zauhin. Bawihpuia pa, ka hmangaih che. Mahse kan hring nun zin kawng hi a hahthlak lam lulai deuh chu ni e tiraw. Mahse chutih rualin hmasawnna kawng eng emaw te te chu tihian a rawn inher chhuak ve zel a. Pathian chuan min theihnghilh lovin kan lamah a tang a, kan tawngtaina te min chhangin kan dil loh, kan beisei loh malsawmna kan chungah a rawn thlen tir zel a ni tih erawh hi chu kei pawn ka pawm thlap mai, a ti a. Ni ei sei dawk chiah, kan dil loh malsawmna hi min vur nasa em a ni. Pathian hi a tha. Engpawh ni se lawm chu sawina tur tam tak kan ba. Chutia Afeli nen kan lo titi mawlh mawlh lai chuan Managing Board hote pawh an rawn thleng chho ve ta. Managing Board hote an rawn thlen chho takah chuan engkim mai chu kan sawi zung zung a, phai lamah ka zirna chhunzawm leh tura ka la hun tep tawh thu te, Ka kal chhungin a felin engkim a lo enkawl tur thu zawng zawng chu kan hrilh a, anni pawh chuan Sir eng pawh ni sela theihtawp chuahin kan lo support dawn nia, lungngai reng reng suh rawn ngaihtuah buai duh reng reng suh ang che, an ti a. Managing Board hote nena kan meeting zawh hnuah chuan a feli nen chuan kan hospital zawng zawng chu kan nupa chuan room tin mai, floor tin mai chu kan han fang a, damlo thenkhat te, Kan hmu pah bawk zel a. Aveli chuan chutia room kan fan zawh vek hnuah chuan Doctor leh nurse te hi in lo ha thin dawn hi le. Ka tiang dam lo zawng zawng mai kha in enkawl an ngai si a. Chutih rualin khawngaihna leh hmangaihna tak tak nen lo phei chuan a awmziah chuan piantharna tak tak thinlung neih loh phei chuan enkawl a harsa ve dawn nih kha he hna hi tana mel lo a lo nih dawn hi a ti a. Avel. Doctor hna hi hna hahthlak tak asin. Ni e, i sawi ang deuh khan midangte khawngaihna leh hmangaihna nen tak tak thawh a ngai a. Chutiang khawngaihna leh hmangaihna tak tak kan neih loh phei chuan hna thawh that hi har thin a. Chuvang chuan kei pawh a dik tak chuan Pathian thu lam hi ka ti luam lo a lang a pau ah hian. Mahse ka chhungril ah hi chuan Pathian hi ka hnaih ve viau hian ka hria a. Mahse Pathian hi hnaih tawk hi har thin a. Ka tawngtai nasa thin a, ka damlo ka patient te, khawngaihna leh hmangaihna nena enkawl thei tur te, ka thawhpui te pawh hriatthiam ni ai hrethiam tu ni tur te hian Pathian hnenah hian ka dil nasa thin asin. Nang pawhin theihtawp chuahin min tawngtai pui thin tih ka hria a. Tun hnuah zel pawh min tawngtai pui zel tur pawhin ka duh che a. Tunah phei chuan hei engkim i kutah awm dawn leh nghal a nang pawh. I tawngtai nasa ta ngai dawn a nia, ka ti a. Tlai lamah chuan kan nupa chuan in lam panin kan haw ve leh ta. Zanah Daria leh chan ve a ni a. Afeli erawh chu sitting room lamah Korean serial a en avangin TV enin thutthleng ah mu zun mai. Kei erawh chu kan room lamah laptop ah eng eng emaw ka en fel a. Chutia room lamah keimah a ka buai mek lai chuan ka phone a lo ri a kan en chu. Ka rin loh deuhin Doctor Awmtei lo ni a. Kan hello chiah chu Doctor Awmtei chuan, Doctor Rochanhlu, ka lawmpui a che. Tunah chuan Alpha and Omega Hospital i kutah a awm ta rup mai si a. Nuam i tiin i hawi sang tawh awm mang e. Engah nge maw nuam ka tih anga ka hawi san ngawt ang le? Ka pu in ka duh lo chung chung ka mawhphurhna a nghat ta si a. Ka mawhphurhna a nghah tak tlatah chuan ka ko a tlak takah chuan enkawl ngei ngei a ngai si a chuvang chauh a ni e. Doctor Awmtei chu a nui deuh har har mai. Chu, i pu ti ila ka pu pawh ni ve tho va, ani chuan i duh lo chung chung i kutah a nghat lui tlat a maw? A nupui a sawmi pawh a awm reng a, a fate lah nise mi fel tak tak lehkha thiam tak tak an awm ve si a. Tin, hospital managing board lampangah te pawh doctor fel leh rintlak tak tak a nei teuh awm si a. Engtia i chungah chuan i koah chuan nghat teh tlat nge maw nih le? Nang hian sum tam tak invest huamin a khawngaih nei lo va dil te hi a ni lo maw? Ngawi teh Doctor Awmte, chutianga nang nena thu lo lo mai mai sawi dun turin hun ka nei lo. Hei tunah pawh hna tam tak nen computer ka inchhawp a, ka buai mek a nih hi. I ngaihdan danin lo ngai vel mai mai teh. Kei hian engvai nge ani hnenah chuan a hospital chu ka kutah dah turin ka va ngen ve ngawt ang a. Chung aimah chuan maw awmzia zawkah chuan a nupui a sawmi leh managing board hote leh a fate pathum ka pu khan tumah rintlak a nei lo, rinngam a nei lo tihna a ni zawk lo maw chu lampang zawng chu ni ngaihtuahna kha lo hmang ve teh. Nge i thiannu a sawmin a rawn phone che a, ka chungchang in pahnihin in lo sawi dun chiam em ni zawk? Doctor Awmtei chuan, Ngawi teh, i chungchang sawi dun nan hian e, hun kan nei lo va. Tin, i chungchang sawi nan hian ka ka pawh hi ka ui ve hrim hrim. Eng pawh ni se hei Mizoram lamah ka lo kir chho dawn, pasal nei turin ka phu deuh suk mai. Kai a, chu mo lam tur a awm dawn tihna mi a, min sawm ve dawn em? Sawm dawn teh reng mai. A vawi hnihna atan Lalnilawma nen kan innei dawn. Chutia Doctor Awmte Nilawma nen a inneih tur thu min rawn hrilh leh ta thut mai chu a mak ka ti tak zet mai. Ka ngawi deuh vang vang a, Doctor Awmtei chuan, Engati nge a ro chan hlu? Mak i va ti awm ve. Nge hlauhthawnna in i khat zawk? A fapa pasala ka rawn neih chuan kei pawh kha hospital neitupa monu ka rawn ni dawn tihna a ni a. Chuan a fate foreign lama awm te pawh an lo haw dawn hnai tih ka hre bawk. Mahse lo hlung ngai reng reng suh. Kan zavai atang hoin nang kha kan rawn beih dawn turah kan rawn beih dawn kan rawn beih rawn che. I lo hlauthawng palh ang e. I kutah engkim pawhin a dah vek tawh a. Tuin nge chuh buai ngam che nga tuin nge ti buai ngam ang che lo hlauthawng duh reng reng suh. Awmtei chuan a ti a. Ka nui hak mai. In duh phawt chuan in vai atang ho khan min rawn min rawn do ula. In duh phawt chuan min chhuhsak let han tum ta che u. In thei nge thei lo chu kan en dawn nia. I sawi ang lo chiah chiah kha in tum dan a ni tih ka hria lawm. Tin, nang leh a sawmi, in rilru leh in thinlung in ngaihtuahna a ver ther zia lah ni se, kei aia hrechiangtu an awm lo. Eng pawh ni se hringnun hi chu indona a ni a. Indona feel a tat lut ngam ngam in tat lut ngam ngam chuan indo an hmachhawn dawn tihna a ni a. Mahse indona ah hian hnehtu zawk an awm thin tih chu i hriat tawh kha. Eng pawh ni se chutianga ni lo maw nena inngaidam tawn leh a, inpawm leh thei tura i inneih leh thei tur chu ka lawmpui tak zet che u. A hun leh ni te pawh min rawn hriattir ve ngei ngei dawn nia, kan lo lawmpui ve theih nan che u. Duh tawk phawt ang tiin phone ka dah ta. Hun leh ni an liam a, kar khat lai a ral ve leh ta. Doctor Awmtei leh Nilawma inneih thu chu engmah hriat a ni ta lo va, nge a rukin an lo innei reng tawh zawk nge? Tin ka pu fate pahnih foreign lama awm te pawh An lo haw tawh leh haw tawh loh pawh engmah ka hre zui lo. A felin in office lamah hospital ah kan pahnihin kan awm a, file vel te kan han check neuh neuh a, kan staff te hlawh kan puina lo bat sak puina lo bat sak te pawh tunah chuan hmun thum a then a hmun hnih kan pe fel tawh a. A felin hnenah chuan eng pawh ni se heng hlawh pek lema bak ho zawng zawng pawh hi nakinah nangmah ni lo pe fel vek ang a, i kut atangin engkim i lo ti fel ang a. Hei thil harsa nih loh zia chu kha tun ni hnih thum chung pawhin engkim i tih zung zung mai kha. Chuvangin mahni inrin tawkna nei la, he hospital hi khitah sang takah kan thlen chhoh pui leh theih nan theihtawp kan chhuah ngai a, kei pawh ka thiamna ka tihpun a ngai alawm. Chutia a fele nen office chhungah kan pahnih a, eng eng emaw sawi duna inhrilh pah bawk a hun kan lo hman mek lai chuan peon pakhat a rawn kal a, Sir, Nangmah hmu tur che in Pu fapa te ho an lo kal e a rawn ti a. Umm eng pawh ni se office lamah rawn tir chho ta che. A Feli chuan, Ehe chutianga Pu Fate ho an rawn lan chuan a va hlauhthawn awm mai awm ve, kan dinhmun a va derthawng mai awm ve. Khai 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 engvai nge derthawn ang le? Ukil nen lam engkim kan ti fel vek tawh a, Malsawmin ni se engkim a sign vek tawh a, engah ngei hlauhthawn le? An duh ang tawkin rawn che rawh se. Ka hlau ve reng reng hleinem. Keimah chauh hian lo hmachhawn dawn pawh nei la hlauhna pakhat mah ka nei lo a. A tharum ang zawngin insual dawn pawh nei la hlauhna lah ka nei hek lo. Chu ai chuan ka pu in an ni a fate ho a ring tawk lo a, a ring ngam lo a. Kan kutah heng hospital enkawlna zawng zawng mawhphurhna min pe a min hlan hi zak ngawih ngawih tur an ni zawk asin le. Min hmu tura an la rawn kal ngam tur zawk e chu kei chu. An huaisen ka ti let ling zawk khawp mai. Reilote ah chuan ka pu fate foreign a awm pahnih leh Nilawma pawh chu rawn tel ve in a Sawmi nen Doctor Awmtei pawh a rawn tel ve ta ngei mai. E khai, lo lut rawh u, lo lut rawh u tiin office ah chuan tha takin ka lo welcome a. Chutianga an za vai mai a, min do leh tur ni awm taka an rawn inhawr khawm chu a mak ka tiin ka nuih a za ang reng khawp mai. Awle eng pawh ni sela, eng thukin nge, eng thukengin nge in rawn kal le? In thu rawn ken te chu han sawi ula, eng chungchang nge sawi ho in duh le? Tiin Damdiai chuan kan lo bia a. Nilawma ber mai chu rawn tawng chhuak hmasa ta ber mai. Chutah Nilawma chuan, Doctor Rochanlu, ka pa thihna chungchang thu ah khan engtin nge nang khan i tih kha? Kei hi min ringhlel a ni tiraw kha? Mahse, finfiahna pakhat mah nei lo, ral khat atangin min ringhlelin min rawn vo vel a. Ka pa ka hmangaih lo em em a, min rawn chhuah ei tum a tiraw? Mahse, vawiin ni ah chuan chuti ang ni lo zawng chuan, Ruahmanna rawn siamin kan rawn surprise dawn che. Ka pa thihna chungchanga mawhphurtu dik tak chu nangmah i ni tih tunah hian kan vai hian kan hriain kan pawm thlap a, a chhan chu i thil tih mit a hmutu ngei ka pa nupui a sawmi. Chuvangin tunah hian i chungchanga FIR Police Station-ah kan theh lut tawh a, tun atanga rei lo teah hian Police te pawh helai hmun hi an rawn thleng thuai turah Ngai ang. A ti chu Afeli nen chuan mak tih hmel deuh chuan kan in en deuh ho mai. Aw lehkha tih zawng kha chapter 24 na chu lo ni ve leh ta a. Tun tum chu ka rawn tlai leh deuh a, in lo hrethiam hram dawn nia aw. In zavai chungah min lo ngaihthlak sak tute thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi a. Min lo ngaihthlak sak zel turin ka rawn ngen cheu a, kha ka story rawn dah thar te leh aw Ramliani te pawh ni sela. Min lo support zel turin ka rawn sawm cheu a, in zavai chungah ka lawm tak zet a ni. Inthlahna kan zai leh anga pheng phe khua tih hla kha thlangtu an awm a, thlangtu kha tunge aw ka chiang ta chiah lo va, a thlangtu khan lo inhriat ngei ka beisei. Pheng phe khua tih hla kha ka rawn zai sak dawn cheu ni aw, in lo ngaithla theuh dawn nia, in zavaiin hun hman nuam vek ule. Eng an nge hmana aw kan intawn lo. lo.